Sibayu lembi salo mi kani a Mizo subject teacher kani a Vina hianin class masabir kan nei chan le dona thei top chwa in hun te lo pe le ula in ha te lo seng le ula ti chuanin he online class kan nei mek hi changkai taka in lo man theu theina tur khanin du sakna kan hlan sa chewa ti chuanin zirlai bu in la nei lo thewin ka ringa tin zirlai thar ni kum lama kal lo kal thar te po inom ka ringa chung te po chuanin engtin nge lekha kan zirangin lo ti me theya mo zirlai bu nei lo wang khan lekha zir lo tur ti na ni lawa chuwan chuanin kan zir tur kha mo in man changkai vek thei tur in zirlai bua nge si kha kan zir do na chu bible thu ani bible ami kha kan zir do na bible chu in nei vek in karinga chu bible kha kan mang changkai do na ni ama sai in total lockdown na wangin tu ma pona kan chuak theilawa tin school po kan kal theilawa mo school a lekha po kan zir theilawa ni ma sela he lockdown chung hian in lampanga hian kan ti thei tam taka oma chu total lockdown kan man changkai dan tur kha kan soi masa anga pakhatna chuanin in chunga innu le pa te puina hun rem changa tan in manganga tin innu le pa te hne changin thil thiam thar pakhat tal tun ma in la thiam lo in thiam thar ani chumo e siam te in chung khur ti fai te in suk te mo chi sang au mang khang pakhat tal kha thiam thar in tum tur ni tin I he hun cha hi mo po na chwa theilawa in fiam po rem che lawa chuwan chuan phone khoinan te mang tluk lawin pani na chuan le khazir na hun cha tan in lo mang tur ni ti chuanin in zirlai a khanin enge zirlai bu in nei lo wanga lekha zir lo tur tiom chang lawa chuwang chuan zia te mo writing te reading te chiar te lekhabu emo bible po ni se eng lekhabu po ni se mo chiar dan te in lo ziranga in lo practice don ani ti chuan pathum na chuan in bible thu thiam nan in lo mang don nia in kho ma theilawa sunday school a theilawa tin chungkwa kanin ang vek lo nu le pa fel tak te enge mani fa te pathian thu shilchin anom lain min shil ve kher lo tu nu le pa po kan lo nei the ni ma sela he total lockdown chung hian bible chang pakhatal thiam man nge kan tum chin tur ni chu in lampanga kan hun man te mo changkai taksia kan man dan tur ani ti chuanin vo ina tan chuanin azia alampang kha kan zir kan practice anga kan school hian mo zia dan big handwriting man big anei ta ni chu engtin nge in lo kan lo thiam theyang ti kha kan ngai to don ani engtin nge kan thiam the in rin le ama sabera chuanin keimani nge in kan ziak ve ang mo kan zia ve miao chuan kan zia kanga kan ziranga ngaya nei kan tu mang mo kha handwriting kha enturin a thalak te po a oma chu in lo en chewanga ti chuanin ngaya nei kan tum tur ni mo heng chu ka zia dan ani lo ti ringot kha ani lo nau pangte in la ni up polli che in la zir chuwan chuan in handwriting in la thak the ni chuwan chuan hemi azia dan kan ti ang lawa in lo zia ka ni po in tuna chang chuan khami zia dan tur kan ti ang khan kan ziak to do na ni ti chuanin engtin nge kan practice ang abc kan ziak do na mi mo ABC chu in thiam vek in ziak thiam veka a handwriting po in sheveka in practice dan tur chu bible thu kha in ziak don ani mo tin hi handwriting cha hi poi mo emema po la sang tel te la in ziaka chetul tula siam re mahar tula chuwang chuan in no pan lai changa thattaka kan siam kha poi mo ti chuan in zirlai bu kan nei lo ni ma sela bible kan neya bible thu kha kan mang changkai don ani thu fing te bung som ni pa ni chang khat na le chang ni na
chang khat na le chang ni na kha en ula mo he thu fing hi in zir lai bua po a oma chu zir lai bu nei lo tan po bible en thei ni in lo en chewanga in ni amasa in hei hian enge min zir tir tum kan soi photanga chumi hnuwa chuan azia kha kan practice don nya o ti chuan in kan chiaranga chang khatna chuan sum tam tak a in hming thathi thlan jok tur ani a tangka le rang ka chak a in du sakna ngai na tom maron ti ni mo sum tam tak poisa tam tak nei ma la mo kha poisa kha khoi changa i nei nge i ru ka mi nge mi poisa i ru nge mo bank ki varo ka mi diklo taka ilak lu na ani si chuanin i hming che tho don sum nga ma la i hming chia chuan mi in engtin ma an ngai sang lo chenga mo in le lo thadeu po nei ma la min enga man ngai lawang che chuwang chuanin sum tam tak kan nei ai chuan rin taka kan oma mo dik taka kan nuna mo thiang hlim taka kan nun kan man khan keima ni kan hming tha a mo kan hlim zoka chu he thu fing te solomon na thu finga po hian a chiang em ma sum tam tak nei ai chuanin ming that na nei kha hlu zo ka ni aron ti ni mo tin chang ni na chuan mi hausa le mi re thenom za an vai asiam tu chu lal pa ni mo aizol khopui chunga hian in tam tak oma chung ko tam tak kan oma chung ko tam tak zinga chuanin chen khat chu in lian tok ne an oma chen khat chu in te tak te mi in hnuai chet de ulwa ten lo om ta ni chuta chuan mi hausa le mi re thei din mun kan shevek chung zong siam tu chu lal pa ni ti kha kan share ta poimo em mani chu he bible chang hi tun chuma chuanin heta chang han zo na ka ron siam ri don lawa mo in lo chiaranga en loin in lo thiamanga khami chang ni te kha ti chuan in homework atan chuan in practice don ani he bible thu fing te bung som ni pahni chang khat na le chang ni na hi in pdf a thalak kan ron da mo abc handwriting kan man tur kha khami cursive writing ang khan mo cursive ani chu khang ang khan in lo zia ka nga chu ka hne na phone a in ron submit don ani tuma ka thiam lo ti oi lo nya tin paper te lekhabu in nei rem chan ang khan in note bulu ya te khan mo ta chuan in lo ti don nya chu in lo zia ka nga chadewa tin tu manga next class sa chuan he thu fing te bung som ni pahni chang khat atanga chang nga zo hian kan zir don nya o lo me